Emma leh Lani te thian dun chu an thiannu Christy pasal neih tawihawm turin Thailand ah an kal ve a, an thiannu hlimzia an han hmuh chuan an lawmpui hle. Hla play in an lam dun vel a, hemi hnu hian Emma in an eitur siam chu hrethiam lo tak hian enkual in Mandal a rawn lang hlawl. An thil siam tui hnai tak tak te chu enge a nih hrilh fiah in ram mipui ten tui an ti em em a lo kawh hmuh a, Emma chu ei tir in a uak deuh tuar. Dessert a ei lai chuan Mandalan a rawn pan leh a, inhmelhriatna te neiin tuipuiah a hun tam zawk a hman thin thu Mandal chuan a sawi chhuak a. Australia, Bali leh Thailand-ah te zin kualin mikhual tuifinriat a fan kual pui thin a, a hnathawh chu nuam a tihzia a sawi luam bawk. Emai hnathawh a zawt ve a, nurse a ni tih hrilhin a ni pawn hah taka duty in zanah tlaivar ngai zeuh zeuh mah se a hnaah chuan a lungawi thu a hrilh ve a. Mandalan Emai mitmeng mawi a tihzia uar taka a sawi lai chuan Lani rawn kalin Emma in a thian tha ber leh a thawhpui ni bawk chu Mandal nen a inhmelhriat tir ve ni. Tlaiah chuan an hnam danin tuipui kamah hun ser an hmang a, nupa tuak thar ten fanau maltluan chawia malsawmna an dawn zel theih nan an dil sak a. Emma chu Mandal bawkin rawn pan leiin naktuk in awl chuan a free in tuipui ka fan kualpui ang cheu, Shark kan en ho dawn nia a ti a. Emma chuan lo hnial mah se Lani hian Mandal hi a duhpui tlat avangin kan lo kal dawn nia a lo ti vat a. An ṭin ta a ni. A tukah Emma te ṭhian dun chu tuipui kamah an rawn let leh a, naupang pakhatin shark len zia leh an hlauhawm zia a lo sawi luam. Mandal a lawng nen a lo inpeih at tawh a, kal ve tur Ruhan inhmelhriat tirin Lani a phur tawh hle. An pali chuan tuipui hmun zau leh mawi tak fangkual tur chuan an chhuak a, a pasal hual biak reng a ngaih vangin an kalna turah chuan Lani'n signal a awm that leh that loh Mandal a zawt a, kan let leh hma chu i nei lovang tiin fiamthu thawh nan tak a hmang zui. Hmun hran hranah Mandal chuan tawlh kual puiin Shark chanchin a sawi luam a. Mihringte hi an ni ai hian kan hlauhawm zawk a ni. Shark chuan an dam khawchhuah nan mi an that thin a, mihringte chuan phuba lak duh vang te, mi kan itsik vang leh tihchhiat duh vangin pawisawi lo nunna kan la thin a ni. Shark hi tuipui white blood cell tiin an sawi thin a, tuia cheng sangha leh thil nung tam tak an dam lo emaw an kum a lo upat hnuin an lo ei thin a. Chu chuan hri tam tak darh tur a veng a ni, a ti a. Emma in lawnga mikhual zin kualpui mai mai thin chu i ni lo tawp mai an tih chuan Mandalan tun hmain marine biologist a nih thin thu a sawi chhuak. An kal tumna hmun tak Dabei an tih mai chu an va thleng a. Ruhanan thir chakai a thlak lai chuan Mandalan Shark rawn hnaih deuh tute chu an chanchin Emma te a lo hrilh zel. Sangha ril leh ran thisen an ken chu tuiah chuan Lani a bun tir a, Shark thahnem tak an rawn pungkhawm nghal. An thian dun chuan nuam an ti sawt em em a. Lani'n video a thla la kualin Emma-in Mandal hnenah, Kan awm mai mai lai hi min rawn bei thut lawng maw? tiin a zawt a. Mandal chuan, A teuh lo mai, an inven nan chiah mi an seh thin. Tuiah zuang lutin ri deuh buan buan la, tina tur che emaw tiin an seh ang che, a ti a. An zaidam zia lantir nan Emma chu shark pakhat a chul tir vel a. Hemi hnu hian Ruhan sahring lian tak tuiah chuan a thehthlak tir. Tiger Shark rual an rawn fuan khawm a, Emma te thian dun chuan hmuhnawm ti taka lo en rengin Mandalan an chanchin a hrilh leh a, an chet ran zia leh an vun chhah zia a sawi zuah zuah lai chuan pakhat thir chakai thlunna chain ah a tang tlat a. Tal chhuah a tumna lamah an chuanna lawng chu sawi che lawp lawpin Emma te thian dun chuan an hlau tan hle. Thir chakai phelh ta mai lo chuan Ruhana'n shark a lo hawlh siah siah a, a kawlh zual sauh. Mandalan chain player sa phelh vatin shark chu a zalen ta a ni. Mandal chuan tawng thlamuan vel mah se Emma te thian dun chu an tiril a la khur a, an tawng chhuak thei mai lo. Mandal chuan a thianpa hnenah, Khatia shark i khawi nat leh chuan tuiah ka nem thla tuang che a ti zek a. Emma te bulah shark kha a hming chu Sina niin a rai vanga kawlh deuh a nih kha, thla te la ula awm hahdam rawh u, khatiang kha a thleng tawh lovang a ti leh. Ruhan nen lawng engine chhia an siam vel lai chuan lawngah chuan tui a rawn la lut zui a, Shark khan an lawng chhuat lo ti khiin Mandal a mang ang ve tan. Chhiat an tawh dan sawiin radio atang chuan a thianpa Simon biak pawh a tum a, a tlang thei reng reng lo mai. Lani a mangang tawh em em a, tui a lut reng bawk si, engtin nge kan awm tak ang, signal a awm bawk si lo a lo ti deuh reng a. Mandal chuan a kawr phelhin thliarkar hnai berah chuan hleuh kai phei a tum ta ringawt mai. Ruhan hnenah tui lo peih chhuak char char ula, ka thiante hi lo veng tha ang che tiin tuiah a lut ta a ni. Thliarkar awmna lam a pan lai chuan thinphu dep depin an lo en reng a, Mandal thui fe a hleuh phei hnu chuan khawmual a va chhuak hlawl a, Emma te thian dun an lawm hle. Mandal chu ramhnuaiah lutin anmahni puitu tur a zawng kual nghal a, chuti lai chuan Emma, Lani leh Ruhan ten lunga tui lut an lo peih chhuak ve char char bawk. Chawl hman an nih loh vangin an chau tlang em em a, Shark kan bul lawka lo vei reng chu enin Ruhana'n an chhia a lawh bawrh bawrh a, a thin chhe tawh hle. Mandal ang lo takin mihringte tan Shark hlauhawmzia Emma te chu a hrilh ve thung a, An chaw kan nih hi tiin tun hmaa Shark in a lo sehhliam tawhna ser a entir a. Emma te thian dun hlauthawng lutuk chu sawi tur hre lovin an lo ngawi reng. Mandal khan thliar karah in a va hmu a, ral atang chuan han ko vel mah se an thawm a reh thiap a. Lawngte pakhat hmuhin a thiante kianga let leh a tum ta ringawt mai. Heti lai hian Emma te thian dunin lawnga tui lut an paih chhuah laiin Ruhana'n an thianpa Simon biak pawh a lo la tum ngat ngat a, a tlang thei lo vangin an beidawng tlang hle. Lani chau lutuk chuan kan thi vek dawn a nih hi a ti chuai raih a, Emma-in lo tawng thlamuanin an chuanna lawng chu a pil zel. Hemi hnu hian Mandal an va hmu hlawl a, lo au lawm lawmin beiseina an nei thar leh ta. An pali chuan an chuang leng dawn chuang lo va, Mandala'n Emma te thian dun kal hmasa phawt tura tiin khaw mipuite in va pun dawn nia a ti a, mahse Emma-in a kalsan duh bik lo. Ruhana'n keimahin ka thleng hmasa zawk ang a lo ti vat a. Mandalan anni hi an pawimawh ber a ni tia an inhnial buai lai chuan lawng kar fung tuin a lo lensawn hman. Mandal a hleuh phei vat a, mahse a duat em em Shark in a rawn bei tlat mai. An lawng awmna lamah a hleuh phei thei hram a, Emma ten lo pui vatin a malpui a thler duai a ni. Emma ten an bawihsawm lai chuan Mandalan ka thisen rim an rawn hre thuai ang tiin Emma te chu kal vat turin a ti a, hliamna tak Mandalan a tuar bawk nen an rilru a insual buai nasa hle. Chutih lai chuan Ruhanan a thianpa lawngte lak khan kalsan a lo tum a, Mandalan lo man bet thutin Emma te chuang vat turin a ti a. Duhthlan tur dang an neih tawh loh vangin Lani nen inkar chhuah vat an tum. Mahse hliam tuar Mandalan an thianpa a man bet reng thei lo va, Emma te chuanna chu Ruhana'n lo pawt betin a bawh riap a. An lawngte chu a inkhai khup zawk. Ruhan chu chuangin Lanin a lo man bet tlat a, chemte nen lo beiin thah che ka duh lo a nia a ti chhar chhar. Mahse Lanin lawng chu a chelh tlat a, Ruhana'n lawng karna khan a lo khawng siah. Lani a thinrim zual sauh a, a tha tawp atangin a lawng karna chu a pawh thlak sak a, Ruhan chuan a kalsan ta a ni. Emma-in a thiannu a lo au tuar tuar a, Lani chau lutuk chu che tur a awm tawh lo. Emma chu tuiah lutin an lawng pil mekah chuan a thiannu a hruai let leh thei hram a ni. Hetih lai hian lawng karna nei lo Ruhan tuipui zau takah a kut hmanga inkar kal a lo tum hram hram a, a mang ang tawh hle. Lawngah Mandalan Simon biak a lo tum leh a, chhanna reng dawng lovin Emma-in a thiannu a lo hnem ve char char a, Lanin keimah thiam loh vek a ni. Heta kal tur hian ka sawm lui che a, kan thih phah dawn a nih hi, a ti a, vote a ti lutuk chu a khur zawih zawih. Rei vak lovah Mandalan radio signal a lo hmu a, tanpuitu ko vatin buaina an tawh dan zawng zawng a sawi a, Lani kha a lo chat thla hman. Emma lungchhe takin a tap zawih zawih a, an thil tawn chu a mumang ni se a ti kher mai. An bul velah chuan shark kan lo fuan khawm teuh tawh a, Mandalan, helai hmun hi damin i chhuahsan dawn a ni, ka sawi ang zelin ti la, tuia i luh hnuah ri buan buan lovin zawi muangin i hleuh phei dawn nia, i bula ka rawn kal chuan ka thisen an rawn bawr ang a, an seh ve nghal ang che a lo ti a. Emma chuan Mandal kalsan duh lovin a thinrim hle. An lawng a pil zel a, shark lah chu an pun belh zel leh nghal. Mandal chuan, Aw le, ka rawn kal ve ang tiin Emma chuan tuia lang thei zawng zawng la khawmin an chuanna tur pum a siam a. Mandalan, Kan thleng hla hman chuang lovang, kawng khat chauh a awm. Lani ruang hi tuiah kan theh thlang a, shark in an bawr buai laia kan kal a ngai a ni, a ti a. Emma in a remti lo nasa mai. Mahse Mandal chuan duhthlan tur an nei loh thu a hrilh leh a, Emma pawn hrethiamin hreh chung chung chuan a thiannu ruang chu tuiah nawr thla a, ngaihdam a dil mawlh mawlh. Reiloteah Lani ruang shark rualin an rawn seh tan a, Emma tap zawih zawihin Mandal pumah a lo chuang vat a. Emma chu ko vak vak mah se ngawi renga thuin a rilru na lutuk chu a che sawn thei reng reng lo. An lawng pil mekah chuan a invuan tang ṭawk ṭawk a, lawng a pil fel chiah tiin Mandalan Puma a lo pawt phei ta a ni. Zanah chuan Mandalan radio hmangin a ṭhiante biak pawl a tum reng a, a reh tlawk tlawk bawk si. A tuk zing Emma rawn harh chuan shark in an lo hual vel tih a va hmu a, Mandal a ti harh vat. Mandal chuan a thisen rim an lo hriat vang a ni tih hriain a bracelet ta pe a, Vanneihna a nih kha, i dam chhuah ngei ka ring tlat a ni a ti sap a, zawi muangin a hleuh sawn. Shark rualin an lo seh nghal a. Emma chu amah chiahin a awm ta a ni. A chau lutuk chu a muhil leh thin a, tlai lamah lawng a va hmu ta hlauh mai. A theih tawpin au mah se a aw a chhuak tha thei tawh lo va. Radio a bul lawka rawn lang chu hmuhin a ban phak lo vangin pum chu a kalsan hmiah. Radio a lak hnu chuan a hnuai lawkah Tiger Shark hrawl zet a zuk hmu a, vanneihthlak takin Emma a rawn bei lo hlauh. Pumah a let leh thei hram a, radio an check chuan signal a lo awm hlauh mai. Lawng a mite kha va be pawh thei mah se a mi biak pa chuan Thai tawng chiah a lo thiam a, rei fe a awmna a hrilh hnu chuan an rawn chhan chhuak ta a ni. Emma in an lawng chu a fang kual a, pindan pakhatah an shark man sa a lo awm teuh mai. A pangparh chu hlep thlain to takin an lo hralh thin a, Emma pawnah a chhuak vat. Mandala bracelet pek kha a bun a, a mut kham lo chau lutuk chu a muhil a. Lawngah hian Ruhan pawh kha lo chuang ve rengin shark mantute hian an lo chhan chhuak ve a ni. Thil a ei tuam tuam lai chuan Emma a va hmu thut a, khua mite hnena a chet dan a sawi chuan buaina a tawk dawn tih a hria. Rei vak lovah Emma chu thah tumin a rawn hup thut a, Emma rawn harin Ruhan chuan a hnek thlu tawp. Lani kha tihnat ka tum reng reng lo, Shark-in kan pahniha min rawn seh ka hlauh vang a nih kha a la ti fan a. Emma chuan wrench hrawl tak laiin Ruhan a hlap let tawp a. Ruhan chuan a thiam thu sawi mah se Emma a thinrim telh telh. Lani tan a nih hi tiin tuiah chuan a tlawh thla a. Shark-in chaw tan an rawn hmang ve ta a ni.